pathian tu thiari milo ngai thlang u romburiat sang som hi pali beise na inani chandamin kanom ni ma sela mu thereng beise na hi beise na ni love ti kan mo ni khovel kan mu thi la hian ni tin sualin mi lo phaboxi dam lo na la hian ring tu lo thlir rang boxi lo ni tin min la chim boy ni chu chuan kanun ati boy cha tama kanun min ti bang an cha ban tam tak em wa se chumi huna po chuan lalpa cross kha kron thlir tlate min chandam to ni di ka ria a takin la hulo la maila min chandam me bokani tin mi la chandam do na inena fam kima ka huna do na ni chumi base na chuan ka vo in ni man hi min ti hlim thina min ti phur le thin reverend lal soman chatuan lunglen vanram ngai na soi kha ka changle thin samjek tuin o kanunna lalpa so base ro ti lo chang veng che